Ole tun chuma hian Maria Chawngthu ina ziak Chawngthu Ruam ti short story kan ngaithla thei do na writers min du sak tak tu te azara hian story char tu te kala nei ve shama in nei na thin lung takin lom thu ka soi ni tin hei thuma aziaka hei azia ang angin karan char masa ang o tuna ka story ranza tur hi atakami nunania mingpo atakani a story te min shil tunu hian poyati lo wangin engkim pangai fekin ka ranjak do nani a story kalphung tur hi nun beidon na lama koka hemi changhian kan vela kan chian te tan hian chanpui tu kan ni thei ti she tharang u thiam lo taka ka story za min char sak thin tu ma engi chunga kaloma chuti rwal chuan min lo ngai thak sak thin tu te chunga thinlung takin kalom em bokani ka jak thiam lo in ti deuh po in comment lama in lo soi thin ula in zirzel kani kaka ajak tu thumania Maria Chawngthu kaipo ichunga thinlung takin lom thu ka soye Chawngthu Ruam ngaithlang kaming chu Esther rimlal pari kania thingtlang khote takte injani somriat pakwa vela khosa kanni thingtlang khosa kanni ang takin kan chung ko khosa khi nuambik fashion lova rethei vete nu le pa po thingtlang zonu zopa kut na thok ve mayani unaw hi pathum kania a upaber ni in kumsari mi vel kania kanau ten la te ve hle pokani kan khwa chu khote takte mani se nuam ka ti veya chian kom tam lo ma ila keima to ka kalalim ve theilo tu kani kanu hian lo lama na thok thina tuk tin kolani chuak chiar tak me win a in chir liam ve china kapa hiram danga sumzongina kalangai china ka soito kha kan khwa hi atet mai ba ka in lo na te lo wang vele zel nen sumdap ko nga hian mi pa hin ha theilo tu kani ti chuan hun le ni te lo liam ve zela dan ngai te bokin kanu chu lo lama fe china ka phak to kin no pangkum sari mi lek chuan in lama kanau te kil koi pa in te ka ti fela e rong bolin vokcho te ka peya atul ti in ka boy ve thei hle ni a chang chuan vokcho kalau zon man lo chang te chuat kalau no man lo chang te om china kanu lo ho na chung kalau ti man lo chuan min shoka enge ilo ti lo that chelo tuk mai ti te hian min haule ship zel kum no pangte ma ni ila ka phak tok le kari rutin tok chuan ka ti be china sin kanu fe lo hoa a an le lau tak chung chuan kumsari mi lek no pang chuan in chung chet kanui na lo ti chin lo mu ve chin tu chuan ati ang thlap ni lo ma se ka ti ve map zelani zinga ti hian kanu ha si ti in ka thawa e rong te ka bol ves pek zel kanu hi ka phutin ka be se ngai lowa no pang nun lim lai chian ngai nat lai ania ma se chung ka thak let ve chin na te chu kanu min hau ka lo bang chuan ka ti lo mai chin kanau te oman lo ngai ve pa nen ka tal boy ve em chin bok achang chuan school ka tlai do na wangin chu ei lo ten ka kalangaya no pang nu te bula tui ta kamurwal le ka sin kalani ve ma se kanu ka hlau na wang chuan ka thin lunga doya min hawanga ti ngai ti lau rengin ka khosa a no pang kum sari mi lek re ru la thiang hling tak toratan chuan a em lo mo ni kha chu kan zir tir tu te to thing phur pu yan ngaya kan phur puya kan rei dewa kan hot lai ta kanu cha min ko vaka keila in min zong ti reng ka she si lo zir tir tu te pui kan ni bok nen re ruwa in lama kanuwa om khati in thamwan na nen kalo om ve khania ma se kanu in min mu chuan in lama min shwai hoa min ke ka min wa a chil min cha kuman na satakin chongkam nen min hawa no pang mai kala ni sin ta khan vokcho kalo zon lo palpoa enge i zon lo min ti chuan o anu kalo ti ang tia rang taka mani ti thei tok dapa pheve chin me chanau ka pang kum sari mi lek thin lung chu nat taka hliamina oma ala tong ve lo chuan heng liam nat na te hi in che thiam phalawang sing tu nuwa henga om thei lo po in ti hial mai the ma se ani lo a om tsia achang pe chuan afa ka ni lo we mote ka in ti hial thina ni chumitlaya kut min thlap na te chu ka taksa asilina na chuma ka kut veilam chu ka ti chengam lo ana takzet ani
ka mit tuya tla anna ka ti ni ma se wana chuan zik lumte an chamte chu tui ka pe ka ngai si ka kut che thei lawin na ma se kanu in kut min thak le mai ka lo bang chuan ka ti angai si ni ka hring nun beidon na le she omna chu la in chan chodon chawani sia kovela hian lo piang ve lo le ila chatur ma se ka hring nun nei ve chuna nia ka in pal chho ve zel chu la ngai don sia kanu nia chan ka chak ve thei la tuk ma se ka changam ngai lo kanu ni miawa mani dik na po soi chuak ngam lo khopin kanate kamang an na te soi chuak ngam lo khopin kanu chu ka hlawa chutia an cham le zik lum tui ka pek zoa ina kalu le chuan kanu chuan zu lo ina ni chu alo rui khop mai chuta chong kam chu kata na deng khong le zwalin ana tak zatani mitlak tlai lo nu that chenu miler nu minti ni chu no pangkum sari mi le re ru thiang lim takhan ngai zong omzia po kala shelo enge nia engtin nge an nei ti po kala shelo no in afa tilaka achong kam mandu dana ni sia a omza ka sha lo lu du ka wang chuan angai na ka shelo shim shim ti chuan ni tin zan tin kan kha sa a ka hring nun kho vela ni miawa ti chuan kan win zui in tak zela chuan kanau mai kala nen chuan lo lama na ti kan thoka kanu hian na min tho pui bar lawani school kan kal lo ni ya chuan kanau nen chuan kan fe a tlai lo ni ya ina kan hoa a chian ten en kar tan dinga zuan ina an beng chinga ka ha lu tuk chu eng ma po ka ti zom pe lawin kamua hlau thon na nen thil tam tak ka ngai tu a nak tu ka enge thling don enge kan ma chonang ti reng rengin hun le ni te chu ka mang liama ka pa lo ho se engkim ka shilang ti in re ro ka siam ve ta a ti chuang ka pa lo ho kan lim dar dar khop mai ti chuang ka pa lo ho nu changa kar khat na chuan ka pa nen in kom na hun tha tak mai chu kan nei ta a ka pa chu engkim ka shila kanwin kut min thak dan te a kho sak phung te chu shil ka tum ru hle ni ka pa I mo ka ti lai tak chuan kan nu chuan min lo ko win mu tur chuan min tia ma se hun rem chang ka nei chun bo pel lo sham ka tum ve a ka mu dala chuak lo ti in ka changa mutin chwa hun bi ka nei lo mo ro ka ti chuan mula ni mai min lo ti le ka changam si lo mu tur chuan ri rukhing bai tak chuan ka rom lam chu ka pan ta a ma se ka pa om hi chuan tui takin kamuwa ka thla muangin ka ha dam song song ni ber hian ka shani ti chuan hun chu lo kal ve zela ni khat chu kapi te chuan leian let dona an lei le na chuan kanau nen chuan kal kan chak ve em ema kanu bula chuan kan dila kanu chuan a phal lo le a ma se kan chak ve em awang chuan kan be dong du bik lawa kapa ni na chuan kan dil le a ti chuan lei le ta kan kal chu kapi le pu te nen chuan nuam kan ti in kanau po chu hlim khop mai tlaya kan hoa chuta kapa chuan boite local te thil ka lo shit lo kang che ti chuan ngai na ka shilo khop mai pa enge nia tia bang bo se ta ka zo chang kapa chuan boite kumenge mo za chu ka jin chuak le dona ati chuan ka thin phurang ina ngai na ka shilo tak setani pa enga tinge jin don ka ti le chuan sumjong in ka chwa ngai lo ma ti lia khoya nge tia ka zo le chuan Malaysia a tia ramdanga mo ka ti le hu enga nge ramdanga kher amma ai thona po khana thei mai lo mi ka ti lia theye ma sema boite sum tamna a kal ka nga ya lom kan re thei lu tu ka sum tam tak ka han lo chwa ka nga kalo ho le hun chuan kan ina nge hlim takin chung kwa in kanom do na lo ma lo ti le chuan phal lowin ui viau ma ila akal chu ngai tlat sia khati un lai khan phone po kala nei ve lo kapa biak nan khan midang phone man ring kha ngai thin sia a shi omina in thlashun om thei le tu ti chuan hun te kal ve zelin kapa ka bia khun chu lo thleng ve a chuta pa phone leina tur min lo thon ve la ka ti chuan ole boite kan ngai tu adon ya ka lo thon ang chemin tia khami chuma ka lom zia kha phone ka nei ve hun chu ka ngak lel ve tak zetani ti chuan kapa chuan phone leina tur le kan unau kor leina tur min lo thon kanu chuan rang tak ka benga mi paisa chu la chuakin phone chu leya ma se mo ka hlim tuk thawani ma se karin lo te min kanu chuan phone ka khoi chu phal tam ya lo khoi ve ka tum po chuan
khoi su iti chiang min ti se boxi kanu kapa in kor leina tur min lo thon khan kor ka lo lei ve tia ka dil le chuan koringa le ngai lo poisa om lo ti khan join ei kha chuan lom ro u atok che min ti khum le ni chu kanu mi zia hi makkati in shom ti chang ka van nga thin tak em kormin lei tur khan voi khat cha ka dil ma se ka lo cham chang khop mai kare ro chun na takani an fanu nei chunin kor lei ka dila aphal lova kapa ka chu om se min lei sak bukanga kamamo te min ti sakin ke po lim takin ko omanga kan chung kwa po kan lim mai turania kanu omdan hi chu achang hi chuan abeidon thak ve thin tak setani keino pang tak nyal po in ami ze mak tak chu shathiam lo chang ka van nga thin tak em kapa la chu ha takin ramdanga na thokina oma ka ngai ve deuh chang le byak ka chak ve chang po in ka be ve thei si lo kanu in phone khoya phal miao si lo kanu la ni se zu in reng box si nen aha thak ka ti tak ka setani kapa ramdanga omna chenga kumnga setani ve to nu chuan kapa chuan kanu chu bia in kan khwa halkha a om ve to ila ti chuan kanu po chuan o ka lo po ve maya ma se ke ma jok chuan ka du lawani ka pian na tu na kan khwa hi chwa san ka she tak setani ka pian na hi tahan bul swangzang khwa niya engtik lai ma hian ka pian na khwa hi chwa san ka tum lo bur mai ma se ti hian thil ka ngai to a ke in lo du lo bur ma ila kapi le pu te bula kan om chuan kanu po in anun dan te simin zu a in lo venga ti in ka ngai to na chu ka siam velia halkha kan nom na po chu thlakhat lai lo ni vele ta kan chung ko khosak chu har sa sia ka thek dan chuan sum ka tho chwa ve chu ngai si ni in sakna ka in loa sunday hi ka ol ve ni mai ka ha thei khop mai ti chuan chanim ka ngai ve sia kanu chu thok ve tur chuan ka som ta ani chuan alo du ve maya kan thok dun ta a ba se kanu chuan a chan ten he na chuan he nui ka fanu ni lo min ti ni chu ka chungril hi na a ka tha hi zoi vek ni berin ka shani mi imin en dan te chu dang vek ni ber hian ka she hial ani re ru na nen na ka thok ha ve box si ni an chuan kadam lawa ina chuan ka mutareng mai ani kanu chuan na thok ro I that chat wang ani kha min ti chuan kariro chu na tak zatani ti chuan kanu kalyam to nu chuan wang chang chuan ka insiama na thok tur chuan ka chhuak bele ta a mi kara dam lo nen chuta kanu nen chuan in hringai lo ang mai chuan kan omangai sia kariro van na chin tak em kanu chu ni ve sia kariro na lutuk le kanu zu in ti sim ka tum chu ka hlo po chu ka pedu lova zu a in na sa a ma se asim ve ka be sai ani ma se chu ka be sai na chu thon mai ani si ti chuan ka ngai to ta a kanui na sim du si lo chuan ke tal hian ka sim ngai ani kumla no pangte sia he tianga kho sakhi ka du wang ani lova kan chung kwa mi min mu se dan tur zia le nung lama changa min nui tur chu ka du lo em ani ti chuan kanun dan chu siam tha in zu in chu ka sim ta a ko shana ka phak to ka in man ka tum ta a tlaya byak ina te chong chain kan zaya kan lam chin boka amma zong ai chuan kanun chu nuam ka ti to tak ka satani ti chuan chan ti siam bel ve zelin nuam ka ti to tak zeta ka phak tok chuan ko shana te in mang chau zelin zana ina hote hian kanu hian kong ka lo ka china kanu min hon ro tia ka aulam lam po cha min hon sak du lo chang chuang lo ilen na avariak ro te min tia ma se ka wani na chu kan u naw zinga te ber hi ka tel lovina mu thei lova ka bula mu chin kong ka chu kanaw zo swa cha miron hon sak thina ka om lo chung chu min lo nga ka amudu chin lawani kanu bula hian amudu tlat lo kanaw ne na chuan tingei lamut lo ka ti chin chuan ai a u itel lo chuan kamudu lo lo ma ti chuan ka chung ri latina in ka nu ka ti ul chin kanaw ina min mangai na ka ngai to hian ka unaw te tal min ngai to turin an la omalom ti in ka in nem ve sham sham zel ni tin hian hun bi kan chiara chun omlawin zana omlo ang bok hian chun tel lovin zana omlo bokani atu khwa lo war tur chu katan chuan a beidon thlakin a hu phur om thei tak zatani achan chu mo kanu hi jingdar thuma chang hian a roi nge nge thinani katan chuan ko veli shi om ka tia
nu nei si in fasha nu ina op lum lo ang mai kan nia kanu chu mingina om ve ni mai kong tam taka chuan nu tel lo na ang maya kan khosak la tam chin nu nei lo ten nu nei an cha ka fasha ten fasha she om zia an shatin anun she om ti in khovela hian mi chuang ang mai na nin ngai china chen khat tam takla ni se fa od em nei theilawan oma a chenin an fa te duat takin thilan nei lo hlawin an buai pui china ha takin an thoka an fa te ta nu cha tak nin tum china nia ma se kan ta ne ro she om na tam takani si nu mangai na dun ka cha ka duat takamin en kol tu ka mamo vel tu ka sin tinge he tiang shin nung hi katan ni turin khwanu hian a lo duan ni ma se ka hun man dan te kani charte chu engti ka ma danglam ngai don lawa chu ka sha ta wangin hun angai ang boka kalmop mop ang hian huni na her chwa pui ang chuan ka kalve mop mop mai ani bek ina ka kaldon chuan kanu chu ka dil ve thlapa chattakin o ka min po ina phalve mai chin thawa ma se midangin an zo in mi pa nin an khosa chin ti ina lo chang chin ma se azuroi chong kam mai maya chuan ka ngai liam sak chin ni kha chu kanu ti khwami kan khwa ti mayang o aron kala kanu nen chuan in mu in oi ha heta kan khwa engi ron ti don ti ina lo zota nalam wangin ka ron kala ti chuan kanu chuan kan ina te ron kala cho ti kan ei hawanga ti chuan o ti ina lo chang ve maya ti chuan in kan thlinga kein bol faya cho te chu ein kan lim ve khop mai cho kan ei zo chuan ka chau e mawang chuan rum lama chuan kaluta kamungal achan cha chun lam kan na tho bang chuan ka chau e mani ti chuan zan reya chuan ka hara chutia ka har chu kabul kan ena kanaw te pani chau chu kabulan lo mu kanu ka mutel ve lo chu makka ti in ka thau chwa ka chauka a chuan thom ka sha a ka va phei chu chu ta ka thil mu chu rap thlak ka ti in ka ke chefek ni berian ka shehial kanu le mi khwal pa chuan chauka a chuan nu panun an lo mangani chu na sa ka ti in rap thlak ka van ti tak em na ka ti lu tu khi soi chwa ngai na po ka shelo hial zo ka ni ti chuan rum lama chuan mawng cha ngalu tin ka ching thin no ka re ru na lu tuk chu ka chap zoi zoi ya puan chu ka se beta thom chwa lo turin ka in thunu na ngai boka kapa in sha se engtin ngi ngayang le kanu hi chena ngem kapa in suma zonga in lo in mun la taka kala chuta kanu tiang hian a khosa chu ni sia kapa ka van lai na tak em om ngai na po ka shelawa engtik lange kalang mu thil le po ka shelaw ti chuan jing ka thau chu ka metabui na sen vek maya kanu chuan makti takin enga tingei mi chu timin zo chuan engmani lo ti in ka chang vele maya zeb lo chuan chan po ka chang tha pe lo amel mu po ka pe lo ka ten tak setani na thok turin ka insiama na thok po chu ka phur lo nile ngin kanu le mi khwal pa kho sakdan chu ka mitla a oma shi om ka ti tak setani thil tam tak ka ngai to boka kanun hi ban shi om tak em kanu om dan chu ka pa bula chuan ka soidon nge ti in ka in ngai to ne newa ma se soi ai chuan zep mai chu ka thang ta zo ka achan chu mo kan chung ko ke chetur chu ka du lo wang ani ber phone a loria ka chanun mi lo kola chuta bek in aron chawla lam kan zira ti chuan ka phur takzet lamte zaite hi nuam ka ti mema ka han chau chuan e ilo thing to mo min lo ti fata lo chan ve ngal mai ro min ti chuan ka phur takzet ka chan ve mai boka re lo te a anti ang chu ka thiam ve man fe ti chuan bek in lama chuan in khom na chuan lam turin min ti ya kan lama mi pui ho po cha min fakin nuam kan ti ve lu tup ma se in ho chu ka hupur achan chu kan in lu rwala kanu min ti dan tur ka shat lok vek wangani kalim rwalian na in min zui reng boxi ka shing nun lim hun chung te hi ban rei lo chin tak em ma se wa nei thak tak in kanu chu lo mu hila ka van lom tak ka thowa yin ka sha kum sang hi som pasari kan chuang chhuaka kanu chu nun ngai te bok chon anung chawlia kare ru hi ha chin tak zitani no pangte chung si hian ka chelin ka twar na sa hi ka intivea ma se kanu chatve na chu rui eng ang ma se na tho ban san ngai lo athok char char zel thawani sunday chuan in khom kan bang chu ina chang ka hove bang wanga
Roma ka intla ka chuak le chu kapi ka panu hi lo chuwa kapi ilo leng ani mo engei ron ti ve don ti ka zo chuan kapi chuan ti hian min shila kapi chuan ka bula lo thu te min ti chuan rang se chuan ka ba thu phei chuta kapi bok chuan boite inu inmo mi bula kan ina uite pathum ka vula tia makkalauti tak zetani enge omzia pi uite kan vu silava ka ti chuan kapi chuan boite uite ti chunang ni unau thum hi lo min ti ni chu ke ni unau ashin afa te nge uite ti min soi chu makkati tak zetani tlaya kanu lo hon huwa kanu ke ni unau hi mi bula uite min ti mi ti in ka zo tang ka ti ta che a chuta kanu lo hon hu chuan kanu tinge mi bula uite ti min lo soya ke ni ishini fa ti uite kan ni chuan dangpo ui thawasini ni don tiang chuan ti to mya su o mi min husitin min nui za don lutuk ka ti chuan ka thu soya bengkhon lawin ka thu soi chuan omza chete ma hian nei lo ani chu ka she chiang khop mai soipo chu ka soi chun zom du ta lo kanu nen chuan kanin kara zau tel telin kanu ko hwat na po chu pung chho tel tel boka rim takin na ka thoka kan na tho na sata wang chuan ka dam lawa kanu chu ka ai thok turin in sakna lama chuan kal thina ina kalau mo chu thin rimin I that chat wang ani kha in ha tho pe lo chuan lam mai mai ani kha thola na thok ro te chu min ti pawa tum kha chu ka in sum thei to lo kanu nen chuan kanin how ta ship ani kanu tinge hetianga min ti a tinge min an kuma shi om takhya min siam tinge min sha thiam na chete talpoi nei lo nge ifanu tak tak kan ni lo em ni iri la ra ifanu hi kan ni ve lo em ni ka tia kanu min musit to su ifanu kan ni hi ti chung chuan ka chap hlap hlap pa kanu bok chuan nang ang fanu ka nei hi ka in chir khop mai nang ang ka nei hi ka in ring phalawatia ke yang fanu lak tlak lo min nei hi apoi ati tiang tur chuan dinge min shin ani chuan ka chhuak ka nge chap zoi zoi ati chung chuan ka in siama idu lo chung in ke ang fanu hi min lo nei ti na ni mo ka tilia chuti tak ka min lo hobia wani chuan he in hi ka chwa sanange ti chuan kanin chu ka chwa san ta a kapi te bula rei lo te omin tahana ka u te bula ka om le a ka u te ka ti hi kanu u fa ten nia a thei angin na ka thoka thlakhat vel ka om le nu chuan kanu nu te bula chuan ka om chho le a chuta chuan kum khat vel ka om le bok ti chuan kum sang ni som pakwa a chuan kapi bula chuan kapi local te thu soi du ka nei ka tia ti chuan kapi chu localin enge ni ta a soi ro ti chuan hey thingtlanga hlo nei lawa om reng ai chuan aizol lama kalin in hlo na ka zong ve don manile ka tia kapi chuan phal takin idu chuan nikal don nia min tia atuk mai January ni sari chuan aizol lam chu ka panta a ka u te in lama chuan ka thlenga ka chanu aizol lama omsa chu ka be popa omna tur te hi ishimai alomo ti in chuta ka chanu chuan o sha e idu chuan ka bula pui om theina min ti chuan keipo chu om khomang lo chuan ka chanu omna lama chuan kom beta a ka chanu nen kanin mu chu kalom takzet ani kan lim dun boka atu kan na chan ngal tur kan ni wang chuan ka chaw bok nen kan muta a atu ka chuan ka bungra te nen chuan kolikon ka omna tur chu kan panta a ti chuan na chu ka chan chu ni tareng mai ka omna te chun felin mi khongai nan nga boxi nuam ka ti takzet ani ti chuan ko om chau be zela kanu te nen po chuan kanin bebe towa ma se ka lulul e ma wang chuan min lo biak ma sak lo chuan ka me ma sadu ngai lawani tu khat ka tho ka phone ke en chu kan kholama changin ka pa kani ka pu te hau Malaysia halkha mi te message chu lo op twar maya chuta ka pa message ke en chu boite inu om talo kan la ka changin hla taka om to ni min ka san boite ti chu min lo thona mak ka tilu tuk chu angai na po ka shelo chuta kani ne na ani tak takem kanu thi mo ti in ka hansot leya o boite inuin min kal san kapi kanu bula khan ngai dam po ka dil man lawasin tinge tianga min kal san mai le ka tia kapi chuan
boite in ti pachang sham ro kenin ti thei engma kan nei lawa lom chel takin omro min tia kanu bula khan ngai dam ka dil man lawa in ka chwa sana chuta biak po ka bedu lo khania ka in sir takzet ani shiomin swalin dik lo vyang ma se kanu nia alangai renga kanu ni na hi bodon lawa in chwa san lo khana kia nga lo omzo kila arwang te ka manin ngai dam po ka dil thei ngei om sia in ka chwa san ka in sir takzet ani ka in ngai dam ngai lawang ti chuan keima le keima chu in nem chapin ka in ti pachang luya kanu thlan hi mu po kala mulo achan chu halkha a kapi te khwa a an phum wang ani kapi ne na chuan pi kanu thlan po kala mulawa halkha a kala athlan te tlo ve ka du ni ka tia kapi po chuan chutei kal du chuan vakal vela ni mai lomin ti chuan om khomang lovin kanu lunga na halkha lam chu ka panta a kapu kapapa in min lau ma chuan makatingang mai kapu le kani fanun lo oma kapi ero lo om mya lo halkha ka thleng chu kalung te leng thar em ema halkha ka thlen ni thum na a kanu thana chuang kan kala kapi kapu ka unaw te hau cha min kalpui bok kanu thlan kan thleng chu ka chapa kanu kalokal atak tak kalaw ni mo kala oi theilo ani min kal san hi nu min ngai dam ro o in ka chwa sana I thu ko oi lowa min ngai damang chu o ti in ngai dam katila ti chuan ina chuan kan hoa kani te ho nen chuan chung kwa in cho kan ei khoma kan lim dar khop mai ke chu kamu ma a achan po atu ka dam do in lama in entir ka ngai wangani ti chuan ke in entir chu ka ke chu zayanga yan ti tamai ka ke tin lutania kapi in ka pa bia a chutia zainga yan ti chuan zaitir mai ro u ti chuan kapi po chuan ole ti vele maya ti chuan operation room ma chuan kaluta doctor chuan azai nga la kan hoa thlani chu liam vele ta der mai adam to ka ti nu chuan ka ke chu ron na leya anna ka ti khop mai kapu ka shila kapu chuan damdoi in lama kal le nga yani hi ti chuan damdoi in lambok chu kan pan le ta ni ti chuan damdoi in lama chuan kan chho le ta a doctor chuan zai le ngai don ani hi lo ti le ti chuan an zai zo chuan hole mai kan tuma chuta doctor cha miron kaule in ike khatuin ti hu lawang chemin ti leya ole ti in galo chang ve mai ti chuan kan hota a chutia ina om ngot chu khwa har ve thei khop mai lockdown te ni chawin doctor mutur bak chuan ka chuak ngai lo September ni somni panga kanu ti cham alaw ni vele tareng mai ho katum lawa heta halkha hi kanun phum na mun ani wangin ma se kapi te chuan ho tura min ngen tak tla tabang chuan kapi le pu te bula chuan ka soya an phal lo na sa ma se min changor e ma bang chuan ka ho law thei lawa ka ho ta ni kapi le pu ka unaw te mel ka en chuan kanu khaladam se an limin an lom do na sin le ti in ka ngai tu a kalunga leng takzet ani ti chuan kanu thi cham chu kan thlenga khwa ahara thana kal turin kan khwa a chuan kanu thana si lo ina chuan kapi le pu te nen chuan lungai takin kan oma tuman ngai na kan shelawani kanu u chuan tianga kanom reng chuan kanaw tharau po chol ha dam theilawang lungaya indom kun reng tur kan ni to love chungtrai na huni mangang u ti chuan chungtrai na hun te chu kan mangta ni ti chuan hun le ni thla te chun ral zela ke kapi te bula omin kanaw te pani ero kanu u kapute te in laman omta a ni kha thing kan phur kan ho chu kan ina hian Malaysia omchin mi pakhat kan ina lo leng renga engei lo ti don ti ka zo chuan karon rim don che ti in min changa ko oi lo kher mai bakati takzet ani ti chuan ni tin lo lenga kanin po in kanin nelve tel tela kanin ngai zong zo ni tareng mai kum khat vel kanin ngai zon nu chuan in nei puya min soma ka chung te chuan an lo du lo na samai ta chuan tlan bo puya min som leya ma se ka du lo I du lo chuan dam chung kanin thena tul to don ani hi tia ke po chuan ni e khwan ruat kan ni lo ani hi ka mangai le tuk che ma se tlan bo wa chung te du lo ang thil chu ka tingam lo ani min kal san mai ro ka tia ke pon ka du lo le ka mangai lo ani bik reng lo ka mangai le tuk
Mase kan ta na khwanu inaruat te hi chu ti boy tu omlawin anin rem maya ani po chu nang po inu le patitan fa pa fel tak ni tumla ke po in kapile putitan tunu fel tak ni ka tumange katia har sati tak chongin kanin chenani tu khat ka thau chuak chu kalu chu na em maya ti chuanin entir turing kan kala doctor chuan ibp nyamin lautia mase doctor chuan lauthong su I ha wangani hi min tia jip te kan khaya kan zia chauve zelani shingnun hi fam kim theilawa kan mangai ten min kalsanin na tam tak tok thin ma ila pathian hian kan tan chatur vekin remarwat china voina nun ka nei lawani meche pakhat shingnun khovel der thong le shi om tak chukawani si em kanu wana tengin min lau thirla ifanu hi tuna chuan kapuitling to lu tukania voi khatle chawin ka soile ang nu min ngai dam ro o tia karum tuk beradak pa chuan kamit tui lo luang tur chu du lo veng ma ila dan rual lovin alo luang chuak ta si ole atop ta a Maria Chawngthu history ziak tirte niya thon thu dang angin indu thu te samlo mai theya chulaya chuan insha thiamna karon dil sak tak mewani ti chuan comment lama te social du in nei po in lo social ula ka char dana te an azak tu noina zia dana te inzirnan kan lo mangze lang ti kha kan soyani invite chunga lom thu ka soye